Awle ngaithlatute chibai leh vek ule. Hmanlai hian ram hla tak maiah chuan Lalram ropui tak mai hi a awm a. Chu Lalrama an lal chuan fapa pakhat chauh a nei a. A fapa chu Lal fapa hmeltha leh ngilnei tak mai a nih vang chuan an Lalram chhungah mai chauh pawh ni lovin an thenawm Lalramah te pawh chuan mi hriat a hlawh hle a ni. Nikhat chu Lal fapa chu ramhnuaiah chepel turin sipai thenkhat nen chuan an kal a, ramhnuai hmun pakhat an va thlen chuan nimbu kar atang hian rangkachak rawng sakhi mawi em em mai hi a lo zuang chhuak a. Lal fapa chuan chhuah a tum reng reng lo va, sipai hote chu thu pein chu sakhi chu lo va din hual turin a hrilh a, amah chuan sakhi chu kah tumin a thal chu a han kuai kau ta a ni. Mahse, a la kah hman hma chuan mak deuh maiin chu sakhi chu mihring ang maiin a rawn tawng chhuak ta a, Khawngaih takin min kap lo hram ru, a rawn ti ta a. Lal fapa chuan mak a ti em em mai a. Chu sakhi chuan Lal fapa hnenah chuan, Min kap lo la, tichuan rohlu tam tak ka pe dawn che nia, a ti ta a. Lal fapa chuan sakhi chu va pan hnaih pah chuan, Hausakna tam tak ka nei za reng tawh lawm, chuvang chuan rohlu chu ka mamawh lo ve. Amaherawh chu Rangkachak rawng sakhi mawi tak mai erawh hi chu ka la nei lo a ni, a ti a. Rangkachak rawng sakhi chuan, A nih chuan rohlu dang ka pe dawn che nia, a lo ti leh ta a. Lal fapa chuan, Chu chu eng thil nge ni? tiin rang takin a lo zawt vat a. Sakhi chuan, Ka hnungah hian lo chuang la, Tichuan, boruakah thlawh kualin khawvel hmun hrang hrang ka fan kualpui dawn che nia, a ti ta a. Lal fapa pawh chuan chu chu a thil chak zawng tak mai a lo nih vang chuan Sakhi hnenah chuan a remtih thu a sawi a. Tichuan, Sakhi chungah chuan chuangin Sakhi chuan boruakah chuan a tlanpui ta a ni. Ni sarih leh zan sarih lai mai chu Sakhi chuan khawvel hmun hrang hrangah chuan Lal fapa chu a tlan kualpui vel ta a. Lal fapa chuan nuam a tiin a hlim em em a. A ni sarih ni tlai lamah chuan Sakhi chuan Lal fapa chu leiah a tumpui leh ta a ni. Leiah an tum fel hman chauh tihah chuan rangkachak rawng sakhi chu thawk leh khatah a bo ta daih mai a. Lal fapa chuan mak a ti em avang chuan a mitte chu a han nuai deuh nawk nawk a, a sir vel te chu a han enkual vel a, mahse khawiah mah chuan rangkachak rawng sakhi chu hmuh tur a lo awm tawh reng reng lo a ni. A hma zawnah chuan khaw pakhat a la hmuh ngai reng reng loh khaw mak danglam tak mai hi a lo awm a. Lal fapa in mak ti taka a lo en reng lai chuan a hma zawnah chuan putar te reuh te mai hi a lo ding a. Lal fapa hnenah chuan Engtin nge helai hmun hi i lo thlen theih? Chuan eng thil nge zawna i van hawi nasa em em ve? tiin a rawn zawt ta a. Lal fapa chuan rangkachak rawng sakhiin a chungah min chuan tirin khawvel hmun hrang hrang min fan kualpui a, mahse helai hmunah hian min tawmpui ta a, chutah chuan amah chu hmuh tur a awm ta reng reng lo mai a, boruakah a tham ral ta daih mai a, mak ka ti em avangin ka lo zawng kual vel a ni tiin a lo chhang a. Putarte chuan, Rangkachak rawng chak hi i zawn mek chu keimah hi ka ni lawm. In ramah ka lo kal lai khan rangkachak sakhi angin ka rawn inlan a, ka nunna min lo zuah sak avang khan i chungah ka lawm em em a ni. Helai hmun hi kan ram a ni a, lo kal ve ta che, a ti ta a. Lal fapa chuan mak a ti em em a. Sakhi kha nangmah hi ni maw? tiin a lo zawt a. Chu Putarte chuan, Aw ni e, ka ni alawm. Eng pawh ni se, tunah chuan min lo zui phawt teh, ka chenna hmunah ka hruai ang che, a ti a. Lal fapa pawh chuan a lo zui ve nghal mai a. Chu Putarte chuan Lal fapa chu a chenna hmunah chuan hruai lutin chahbi za lai mai hi a pe ta a. Lal fapa chuan, Hei hi eng atan nge ni min pek a? tiin a lo zawt a. Putarte chuan, Heng chahbi te hi hmun hrang hrang leh huan hrang hrang te hawnna tur chahbi a nih hi. Hemi hmang hian i duhna hmun apiangah i kal kual vel thei dawn a ni. Chutah chuan i lung ti awi tur rohlu eng emaw pawh i chhar mai thei asin, tiin a lo hrilh a. Chumi ni tang chuan Lal fapa chuan chung chahbi te chu hmangin hmun hrang hrangah chuan a kal kual ta a, huan mawi tak tak maiah te a kal bawk a, nuam a tiin a hlim hle mai a. A kalna hmun hrang hrangah te chuan rohlu a duhzawng tak tak eng emaw zat chu a chhar nual tawh bawk a ni. A tawpah chuan chahbi zahna chu a han hman leh chuan chutah chuan huan dangdai tak mai rulte leh rannung dang tur hlauhawm tak tak nei te tam tak an lo awmnaah chuan a lut ta a. Amaherawh chu a luh tan tirah chuan chung thil hlauhawm tak tak mai te chu lo awmin hlauhawm viau angin lang mah se a kal tawhna zawng zawng ai pawh chuan chu huan chu a mawi danglamin Lal fapa mit pawh a la em em bawk a, chuvang chuan chu huan chu fan kual zel tum chuan hma lam chu a pan zel a. Hun eng emaw chen a kal hnuah chuan a lo chau ta a, huan chhungah chuan tui takin a muhil ta a ni. Chutih lai chuan Lal fapa awm mekna huan chung zawn velah chuan Fairy nula hmeltha tak mai parva a chang mek chu a lo thlawk kual vel a. Lal fapa muhil lai a rawn hmuh chuan hmeltha ti em avang chuan en chian a chak ta a. Lal fapa mutna bulah leiah chuan a rawn tum ta a. Amah chu nula hmeltha takah a lo chang leh ta a ni. Lal fapa pawh chu lo harh ve in an pahniha an han inhmuh dun takah chuan an lo inngaina tawn ta em em mai a, rei lo te ah chuan an lo inhmangaih tawn in inneih hial an lo duh ta a. Amaherawh chu chulai hmun chu Putarte ram kha a nih vang chuan Lal fapa chuan Putarte chu rawn hmasak ve phut tha in a hria a, a hnenah chuan Nula nen chuan an va kal dun ta a. Lal fapa chuan Putarte hnenah chuan, Ka nupui tur nula hmeltha tak mai ka tawng duh ni. I remti chuan amah hi nupui atan a neih ka duh ni, tiin a sawi ta a. Putarte in chu thu chu lo hriat chuan Lal fapa chu a lo lawmpui thiam em em a. Lal fapa hnenah chuan a ramah chuan an inneih chu a remtih thu a lo sawi ta a. Tichuan, Lal fapa leh chu nula hmeltha tak mai chu an innei ta a, hlim takin an nun chu an hmang dun ta a ni. Amaherawh chu a nupui kiangah chuan hlim viau tho mah se, hun eng emaw chen hnuah chuan Lal fapa chuan a kalsan tak anmahni Lalram leh a nu leh pa te chu a ngaiin a lung a leng ta em em mai a, chuvang chuan a hlim thei tawh meuh lo va. Chu chu a nupui pawh chuan lo hriain a ngaih a tha lo em em a, Lal fapa hnenah chuan engvanga lungngai em em mai nge nih a zawt ta a, mahse Lal fapa chuan a chhang miah lo va, ngawi rengin a nupui chu a kalsan ringawt a. A en ngai chu a en tluk tluk reng mai bawk a, a nupui chuan ei tur tui hnai tak tak mai te rawn siam mah se ei reng reng a tum lo va, chuvangin kar eng emaw zat hnuah phei chuan a hmel te chu a lo dawl dangin a lo cher zo ta vek mai a ni. Nikhat chu a nupui chuan Lal fapa hnenah chuan, Duhtak, khawngaihin ei tur hi tlem a zawng tal ei tum ve teh, i taksa te pawh a chhiat zawh vek tawh hi. Engatinge hetia i awm tlat reng mai le? Ka hnenah lah engmah i sawi duh bawk si lo va, min ti mang ang tawh tak zet a ni, a ti ta a. Lal fapa chuan, Ka cher leh cher lo chu eng atan mah ka ngai lo a ni, Duhtak. Kan in lam ka ngai em a ni, a ti ta a. Pu Darte pawh khan Lal fapa leh a nupui chu a ngaihven em em a, an hlim dun lovang tih te a lo hlau va. Chuvang chuan anmahni chu a lo inthli thlaiin a lo ngaihven ve reng a. Nikhat chu Lal fapa chu a hmel chu dul dangin a cher tawh hle ni tih chu a hmu thiam ve ta a. Lal fapa hnenah chuan chu chu enge chhan a zawt ta a. Lal fapa chuan Putarte hnenah chuan an in lam leh a nu leh pa te a ngaihtuah zia te chu a sawi ta a. Khawngaih takin ka nupui nen hian kan ram lamah chuan min haw tir rawh. A nih loh chuan Helai hmunah ka nu leh pa te hmu lova ka awm reng a nih chuan lunglengin ka la thi thei hialin ka ring a ni, a ti ta a. Putarte chuan a tirah chuan a lo rem ti chiah lo va, mahse Lalfapa chu a han en a, a lainat ta em em mai a, chuvang chuan an ram lama hawn chu a rem tih sak ve ta a. Lalfapa hnenah chuan, Awle, in ramah chuan va haw ngei ang che u, amaherawh chu in ramah chuan i awm loh chungin thil thleng tam tak a lo awm hman tawh a, chuvangin nangmah ngei pawh hian buaina i va tawh phah ka ring a ni. Ka hnenah hian lo let leh vat ang che, ka lo nghak reng dawn cheu a ni, a ti a. Lalfapa chu thil eng emawni hi pein a hnenah chuan, He thil hi i kalna piangah chuan keng zel la, min mamawh hunah meiah i hal a lang a, tichuan nangmah tanpui tur chein rang takin ka lo kal nghal dawn nia, tiin a hrilh bawk a. Chumi hnuah chuan Lalfapa leh a nupui chu Lalfapa te rama hawng tur chuan chulai hmun atang chuan an kal chhuak ta a ni. Putarte-in a tanpuina zarah chuan mitkhap kar lekah chuan Lal fapa leh a nupui chuan an ram chu an thleng ta a. Mahse, Putarte-in a hnena a sawi lawk ang khan an Lalram chu a lo danglam nasa tawh em em a. Kawtthlerah an kal mek lai chuan kut dawh ni awm tak mai mi pakhat hian a hmaah chuan kut a rawn dawh ta a. Lalfapa chuan, Min hrethiam hram mai rawh, engmah pek tur che ka nei lo a ni, a lo ti a. Chu pa chu chiang leh zual zawka a han en chuan a hmel hriat a ni tih a hre ta a. Nangmah i ni tih ka lo hre reng reng hleinem che, a ti a. Chu pa chuan, Ka Lalfapa, khawiah nge kal bo char char a? tiin a lo zawt a. Lalfapa chuan, Ram mak tak maiah hruai ka ni a, chulai hmunah chuan he nula hmel tha tak mai hi ka tawng ta a ni. Kan ramah hian eng thil nge lo thleng a, chuan khawiah nge ka nu leh pa hian awm, khawngaihin min hrilh thei em? a ti ta a. Chu veleh chuan chu pa hmel chu chawp leh chilh a lo danglam nghalin a lungngaih hmel ta em em mai a. Lalfapa hnenah chuan, Pawi ka ti hle mai, Lalfapa, i nu leh pa chu an awm ve tawh lo a ni, a ti ta a. A thu hriat chuan Lalfapa chu a chhung em em a. Ni lo, ni lo, engtin nge ka nu leh pa chu an boral theih, engthil nge an chungah chuan thleng a? a ti ta mawlh mawlh a. Chu pa chuan a nu leh pa te chu an minister te zinga an mi rin tak maiin anmahni chu a lo phiar ruk thu leh lamtang eng emaw zat a lo siam thu te chung a lalram chung a lamtang te nen chuan Lalte nupa chu an paithlak thu leh an tihhlum tak thu te Chumi hnuah chuan Minister sual tak mai chuan Lalthutthleng chu a luah tak thu te chu a sawi ta a. Chu mai pawh chu a la ni lova, Lalfapa chu a lo let leh nih vaih chuan lo tihlum nghal turin thupek a chhuah vek tawh thu te pawh chu a sawi bawk a ni. Chung thil zawng zawng te a han hriat hnuah chuan Lal fapa chu a lungngai em em a. A biru vat a nih loh chuan amah ngei pawh chu dinhmun hlauhawm takah ding thei reng a ni tih chu a hrethiam a. A thianpa chuan rem a ruatpui angin a thianpa te inchung te reuh te maiah chuan an biru ta a ni. A thianpa te inchhung an han luh chuan pitar tawh tak mai hi a lo awm a, chu chu a thianpa nu chu niin a mit a del a. A thianpa chuan Lalfapa hnenah chuan, Ka nu hian khua a hmuh tawh miah loh avangin in lo kal a ni tih pawh hi a hre reng reng dawn lo va, in chhuah leh hunah pawh a hre chuangin ka ring lo bawk a ni, tiin a hrilh a. Lalfapa chu ramhnuaiah sapelpui atan a sawm bawk a. Amah lo tanpui tawh vang chuan Lalfapa pawh chuan a lo hnial duh bik lo va. Chumi tukah chuan an pahnih chuan ramhnuai lamah sa bel turin an kal chhuak dun ta a ni. A pasal awm loh lai chu Lalfapa nupui hmel tha tak mai chuan remchangah lo hmangin a sam rangkachak rawng sei mawi em em mai chu a lo chu fai ve a. A suk zawhah chuan a ro mai theih loh avang chuan Tukverh chu hawngin tukverh atanga ni lo lut chu a sam tih ro nan chuan hman a tum ta a. Tukverh bulah chuan thuin a sam chu a khuih a. Chutia a sam a lo khuih delh delh lai chuan Kawngpuiah chuan sipai hotu leh sipai dang pahnih chu an lo kal mek a. Sipai hotu chuan tukverh bula hmeichhe hmeltha tak mai sam rangkachak rawng chei mawi em em mai nei lo thu chu a rawn hmu fu ta a. Hmeltha a ti em avang chuan khaw dang reng reng a hawi thei tawh lo va, a en nasat em avang chuan A sakawr atang chuan a tla thla ta hial a, chutiang taka hmeichhe hmeltha chu an ram chungah chuan a la hmuh ngai miah loh avang chuan an lalin nupui atan a duh ngei a ring ta a. Chu thu chu lal hnenah chuan hrilh turin hmanhmawh takin lalin lam a pan ta a. Lal hnenah chuan sapeltu inah hmeichhe hmeltha tak mai sam rangkachak rawng sei mawi tak mai nei a awm thu chu a hrilh ta a ni. Chu thu chu Lalin a lo hriat chuan a lo ngaihven hle mai a, sipai ho hnenah chuan sapeltu inah chuan va kal leh nghal tur leh chu nula chu Lal inah lo hruai turin thu a pe zui ve leh ta nghal a ni. Tichuan, sipai hote chu sapeltu inah chuan an va kal ta a, inchhung an han luh chuan Pitarte chauh chu an hmu a, Pitarte hnenah chuan an inah chuan nula hmeltha tak a awm leh awm lo chu an zawt ta a. Mahse, Pitarte chuan Lal fapa leh a nupui an inchhungah an awm a ni tih reng reng chu a lo hre ve lo va, Chuvangin an hnenah chuan an inah nula tumah an awm loh thu leh amah leh a fapa chauh an awm thu chu a sawi ta a. Mahse sipaite chuan an awi vak lo va, Ka thusawi hi in awi thei lo a nih chuan nangmahni ngeiin in chung lam te pawh khi han en kual vel ve ta che u, a ti ta a. Sipaite chuan in chung lam chu an pan ta a, an ṭawng thawm vel chu in chung aṭangin Lal fapa nupui hmel ṭha tak mai chuan a lo hriat ve vek avang chuan sipaite chuan amah chu an rawn hmuh hma ngeiin a inthiar fihlim vat a ngai a ni tih a hria a. Chuvang chuan in chung chu rek pawpin rang takin amah chu sava ah a inchantir leh ta a, in chung awng atang chuan pawn lamah a thlawk chhuak ta a, sipai hote chu an lo lut a, mahse in chungah pawh chuan engmah hmuh an nei leh ta chuang lo va, chuvang chuan beidawngin lal in lam an pan leh ta a ni. Sipaite an haw leh hnuah chuan Lal fapa nupui hmel tha tak mai chu parva a la chang reng chung chuan inchhungah chuan a thlawk lut leh ta a, a pasal chu a lo haw har em em mai bawk nen a pa ramah kir leh mai chu thain a hre ta a, mahse a pasal chuan a rawn zawn theihna turin Peter te beng bulah chuan a hriat ngei ngei turin Emerald tlangah ka pa hnenah ka kal dawn a ni tiin a sawi ta a. Chumi hnuah chuan Emerald tlang lam chu a pan ta a ni. Chumi hnuah chuan Lal fapa te pawh chu ram lam atang chuan an rawn hawng ve leh ta a. Mahse, a nupui chu hmuh tur a lo awm tawh si lo va. Peter te hnenah chuan khawiah nge kal tih an han zawh lah chuan ani lah chuan engmah hriat a lo nei bawk si lo va. Mahse, a beng bula Lal fapa nupuiin a a thusawi, Ka pa hnenah Emerald tlangah ka kal dawn a ni tia a sawi erawh kha chu a lo hrilh chhung ve a. A sawitu chu tunge a ni tih pawh a lo hre chuang lo a ni. Lal fapa chuan, Ka pa kiangah Emerald tlangah ka kal dawn a ti maw? tiin a han zawt nawn leh ta a. Peter te chuan, Aw, a ti ngei alawm, chu zawng chu ka hriat chhun chu ni e, tiin a lo hrilh a. A tirah chuan a kalna lam a sawi tal avang chuan Lal fapa chu a thaw veng deuh huai a, beiseina sang tak a nei a. Mahse, Emerald tlang chu khawi lamah nge awm tih leh engtianga hla nge tih pawh chu a hriat miau si lo avang chuan a lungngai leh ta em em mai a, engmah a ei thei tawh lo va, a lungleng em em a, a nupui ngai chuan a tap a tap ta mai a ni. Chutia lungngai taka awm lai chuan Putar te ina an awm lai a, Putar te in thil eng emaw ni a pek kha a ngaihtuah chhuak ta a, Putar te in a hrilh ang khan chu thil chu hmeiah chuan a han ru ta a, rei lo te ah chuan Putar te chu a bulah chuan a rawn in lan nghal a, Engtin nge ka tanpui ang che Lal fapa? tiin a rawn zawt a, Lal fapa chuan Emerald tlangah khawngaih takin min hruai rawh a ti ta a. Putarte chuan Emerald tlanga kal chu thil harsa tawp khawk a ni sin, chuvang chuan Tum buai duh lo law law mai rawh, thil kal tawh chu theihnghilh la, nun tharin bul tan leh zawk mai ang che, tiin thu a lo rawn a. Lalfapa chuan, Nunna pakhat chauh ka nei a, chu chu ka nupui tel lo chuan engtihna mah a ni lo va, lunglen luat avangin rei a dam thei lo vang, tiin a lo chhang a. Lalfapa thusawi chuan Putarte rilru chu a hnehin Lalfapa chu a khawngaih ta em em a, chuvang chuan chulai hmun atang chuan ama ram lamah chuan a hruai let leh ta a, chutah chuan magic tiang hi Lalfapa chu a pe a, Ka unaupa hnenah ka kaltir ang cheng a, ani chuan engtin emaw tal a lo tanpui theih che ka beisei a ni. Mahse, a chenna hmun lam i panna kawng chu a hlauhawm em em dawn a, chuvang chuan a chenna hmun chu i thlen hma lo chuan he magic tiang hi i keng char char dawn nia, magic tiang hian hlauhawm tinreng lakah a venghim thei dawn che ni, tiin a hrilh ta a. Tichuan, Lalfapa chuan magic tiang chu a la a, a kutah chuan nghet taka hum chungin, Putar te in kal tura a hrilhna hmun lam pan chuan a kal chhuak ve leh ta a ni. Kalkawngah chuan thil hlauhawm tam tak awm mah se, Putar te in magic tiang a kentir avang chuan Lalfapa chuan him takin a kalna tur hmun chu a thleng thei ta a. Monster chu tui taka lo muhilin Lalfapa authawm chuan a mutui lai chu a rawn ti harh ta a. A rila chu ṭam em em mai a, kawngka chu a han hung a, Lalfapa chu hmuh veleh chuan a ei chak em avang chuan a chilthli te chu a far ta duah duah a, chu veleh chuan Lalfapa chuan magic tiang chu a lamah chuan a han lek ta a, chutah chuan chu monster chuan Lalfapa chu tihnat a ngam ta lo va, Eng thil ngei duh le? tiin ṭhat takin a lo zawt a. Lalfapa chuan a awm loh chhunga a nupuiin Emerald tlang lamah a lo kalsan daih thu te chu sawiin a nupui chu zawng tura Emerald tlang lamah chuan kal a duh thu chu a han sawi ta a. Chu monster pawh chuan a lo khawngaih ve em em a. Mahse, ani pawh chuan Emerald tlanga kal chu thil thei a nih a rin loh thu Lalfapa hnenah chuan lo sawi ve lehin thil kal tawh chu theihnghilh a, nun thar a bul tan mai turin thu a lo rawn ve leh ta a ni. Lalfapa chuan nunna pakhat chauh ka nei a, mahse ka nupui ka hmangaih em em mai te lo chuan ka nunna hi engtihna mah a ni lova, lunglen luat avangin reilo teah ka thi mai dawn a ni. Ka thi nih chuan ka thlarau chu Emerald tlangah ka nupui kiangah chuan min lo hruai sak hram ang che a ti ta a. Chu Mansar pawh chuan Lalfapa thusawi te a han hriat tak hnuah chuan Lalfapa chu a khawngaih ve leh ta em em mai a, chuvangin a hnenah chuan powder hi peiin chu chu a mamawh hunah hmang tangkai turin a hrilh bawk a, a hman dan tur te pawh a sawi tel bawk a. Lalfapa chu a unaupa hnenah kal turin thu a rawn ve leh ta a, a unaupa chuan a lo tanpui thei ngei a rin thu te a sawi bawk a ni. Tichuan, Lalfapa chu powder keng chung chuan Monster unaupa chenna lam pan chuan a kal leh ta a. A han thlen chuan chu Monster chuan eng thil ngei duh le tiin a lo zawt a. Lalfapa chuan powder te chu entirin a kal chhan te chu a sawi ve leh ta a. Chu Monster pawh chuan a lu lo thingin Lalfapa hnenah chuan, A pawi ka ti hle mai, mahse Emerald tlangah chuan i kal theih ka ring lo a ni. Chuvang chuan thil kal tawh te chu theihnghilh la, nun tharin bul tan leh zawk mai rawh tiin ani pawh chuan thu a lo rawn ve leh ta a. Mahse Lalfapa chuan a hnenah pawh chuan a hmaa a lo chhan thin tuang tho khan a chhang ve leh ta a. Chutah chuan chu monster pawh chuan a lo khawngaihin a rilru hneh ve leh ta em em mai a. I huaisenin i rinawm hle mai, chuvang chuan ka tih theih tha ber i tan hian tihsak che ka duh ni tia sawiin Lalfapa chu hmuh theih lohna lukhum hi a pe ta a, a hman tangkai dan tur te a hrilh bawk a. Tichuan, Lalfapa chu chu hmuh theih lohna lukhum chu keng chung chuan Emerald tlang lam pan chuan a kal chhunzawm leh ta zel a ni. A tawp a tawpah chuan hmun pakhat hi thlengin chulai hmun atang chuan tlang sang taka awm Emerald tlang chu a hmu ta a, khawpui mawi leh ropui tak mai a lo ni a, mahse mihring pangngai tan chuan chulai hmunah chuan engti kawng mahin kal ngaihna a awm lo reng reng a ni. Amaherawh chu Lal fapa chuan magic tiang te, powder te leh hmuh theih lohna lukhum te a nih vang chuan chung thil te chu hmang tangkaiin Emerald tlang chu a han thleng ta a. Hmuh theih lohna lukhum chu khum chung chuan chu Lal inah chuan a han kal kual vel ta a. Amaherawh chu khawiah mah chuan a nupui chu hmuh tur a lo awm lova. A chhan chu a nupui pa Emerald tlanga an lal ber chuan a fanu chu a pasal lal fapa hnenah chuan a kir leh mai ang tih a hlauh avangin hmun pakhatah kawngkhar tam tak mai awmna hmunah chuan a lo tan tir daih mai hi a lo ni a. Chuvangin lal fapa chuan a nupui chu a zawng hmu thei ta reng reng lo mai a. Emerald tlanga an lal chuan a fanu hnenah chuan I pasal chuan helai hmun thleng hian a rawn zawng che nih chuan, helai hmun a cham thlen a duh nih chuan in inneih chu ka remti chauh vang. Amaherawh chu a rualin an lalram lamah erawh chuan i kal thei tawh ngai lo vang, tiin a hrilh a. A fanu chu lungngai takin a tap a tap mai a, a chhan chu engti kawng mahin Lal fapa chuan an chenna hmun Emerald tlang chu a rawn thlen theih a rin loh vang a ni. Lal fapa chuan a nupui chu hmuh tak mai lo avang chuan a lungngai rilru tawh em em a. Chutia rilru hrehawm taka lo awm lai chuan chhiahhlawh nula pakhat eitur te chawi chunga hmun pakhat lam pana kal chu a hmu ta a. Chu chhiahhlawh nula chu a nupui kianga kal tur a nih beiseiin a zui ve ta tawp mai a. Amah chuan hmuh theih lohna lukhum a khum avang chuan chhiahhlawh nula chuan Lal fapa in a lo zui ru ve reng a ni tih chu a hre reng reng lo a ni. Chu chhiahhlawh nula chuan Lal fanu bulah eitur te a dah hnuah chuan engmah ngaihthat lohna nei lovin Lal fanu tahna pindan chu a chhuahsan leh ta a. A chhuahsan leh veleh chuan kawngkhar te chu a mal malin a rawn inkalh leh vek bawk a ni. Lal fapa chuan chulai hmunah chuan a awm ve ni tih lantir nan Lal fanu eitur te chu a han la kang vel a, boruaka eitur te a han awm chu Lal fanu chuan lo hmuhin mak a ti em em a, a kiangah chuan mi tu emaw awm ve an awm nge ni tih chu a hrethiam ta a. Chutah chuan Lal fapa chuan hmuh theih lohna lukhum chu la thlain a nupui a hmangaih leh a ngaih em em hmaah chuan a inlan ve ta a ni. An nupa a an han inhmu leh thei ta chu mak an tiin mumang ang mai ni ten an hria a. An pahnih chuan hlim takin inthlahlel takin an inkuah dun ta vawng vawng mai a. Chumi tukah chuan chhiahhlawh nula chu Lal fanu ei tur pe tura a lo kal leh chuan Lal fanu kiangah tlangval hmeltha tak mai lo thu chu rawn hmuhin mak a ti ta em em mai a, chu thu chu an Lal hnenah chuan hrilh turin a tlan kir leh nghal a. Lal hnenah a thil hmuh te a han hrilh ve chuan Lal chuan thil awmzia a lo hrethiam nghal a. An awmna hmun thleng thleng a Lal fapa chu a lo thlen theih avang chuan Lal fapa chu mi naran mai a ni lo a ni tih a lo hria a, a huaisenna avang leh a rinawmna avang chuan a ngaisang ta em em mai a, chuvang chuan a fanu leh Lal fapa chu a hnenah chuan rawn hruai turin a sipaite chu thu a pe ta a. Sipaite chuan tanin atang chuan Lal fapa te nupa chu an rawn hruai chhuak ta a. Lal chuan Lal fapa hnenah chuan a fanu pasal tur atan chuan a pawm thu leh amah chu Lal thutthlenga thu thei a nih tawh loh hnuah pawh a Lal thutthleng rochuntu ni tura a pawm thu te a lo hrilh nghal vek a ni. Tichuan, Lal fapa chu Emerald tlangah chuan a cheng chhunzawm ve ta a. A nupui pa chu a boral hnuah chuan amah chu Lal thutthlengah chuan thuin an nupa chuan ro an rel dun ta a, an dam chhung chungin hlim takin an awm ta a ni. Awle, ngaithlatute, inzavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Tunah chuan Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number 22 chang 12 atang hian kan chhiar ang e. Mi fel chu tum angin a duah hluah hluah ang a, Lebanon tlanga sidar thing angin a thang uak uak ang. Lalpa ina phunte chu kan Pathian biakin hung chhung kawtlaiah chuan an duah hluah hluah ang. Tar hnuah pawh an la rah fo vang a, tuipai chauhin an hring hluah hluah ang. Lalpa chu mi dik tak a ni tih lantirna turin ani chu ka lungpui a ni a, amahah chuan fel lohna reng reng a awm lo.